March ni 28 zan hi 18 a ni a vawiinah hian lo ah ka fehna lungphun pathum ka hmu a chu chu caption ah kan dah ringawt mai a ni caption dang tur ka hre thlawt lo a ni e. Vawiina ka kalna hi mak khawp mai ka vawikhat hmuhna a nia hetah hian lung a awm a khitah a zawn chiah velah khian lung phun dang a awm ve a khi khi ka hmuh hmasak ber a ni a he lungphun hi. A lo awm leh bawk a engmah inziak chu a awm lem lo. A zawn chho velah khian lungphun dang a awm a chu chu ka hmuh hmasak ber a ni a aw he lamah hian chuan chu lungphun chu mi ninhlei phun mai mai a nih ringin ka en deuh mai mai a mahsela. A chhak lampang hmar lampang khan en a tlang chhip ah lungphun ka hmu a helamah hian lungphun a awm ka rin avangin ka chhuk thla a lungphun pathum na hi ka hmu ta a ni tunah hian lungphun pahnih na panin kan chho leh mek a ni heng lungphun pathum te hi mak em em na chu alignment fel tak neiin rin ngil tak anga rina ngil taka inzawn vek hian an awm hmel a lungphun pakhat hi chu a hranin lang thei nalh lo mahsela a hla ber atang han en thlak hian a awmna zawn vel ngaihruat thiam tan chuan rin ngil taka rin zawm theih tur ang velin a inzawn tha a ni tichuan. Heng lung pathum te hian pawimawhna tak an nei ve ngei ang a phuntu te tan chuan tiin ka ngaihtuah ta a ni. Hei bak pawh hi hmuh belh tur la awm mai thei a chu chu tunah rih chuan engmah ka la hre chuang lo a ni. Hei hi tuna kan hma mi hi aw hei hi ka lungphun hmuh hmasak ber chu a ni a ka lungphun en hi chuan. A zam hmel an uluk loh hmel khawp mai khitah khian lungphun dang khi tlang chhip a dum nen lungphun dang a ni ang a kinah kal leh dawn a ni. Aw lung hla ber awmna khan a chho leh mek a hei hi hmun chu a nia hei an uluk ve khawp mai lung dang hmuh tur ni awm tak nge lung dawh nge mawni a lo awm a hei hian nia a lang sar khawp mai khutah pawh khawn a awm hial ang a tlang dang a la awm leh a milem tel vel chu a awm hmel loh khawp mai. Pawh ni se saw lai tlang saw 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 lung a lai ami awmna kha ania a piah leh ah sawn a dang pakhat kha a awm leh bawk a. Chuan hei a lehlam tah khuan a awm ka la ring khawp mai tlang indawt chhoh danah hian tlangah khuan pakhat a lo awm ka beisei khawp mai chuan hei sawta lang veng veng saw a lai taka mi saw. Inchina lung sang deuh ber kha a ni a helam hi lung dang pahnihna awmna tlang dum kha a ni bawk a tin helai tlang hnai berah hian hetah pawh hian lung rem ang reng deuh sual hnu chu a awm a lungphun tak an ti bo tawh nge mawni tih tur awm velin a sual hnu hmuh tur chu a awm tho a ni tin tuna ka awmna tlang chhuah pawh hian khi tlang chhipah lung a awm nual bawk a. Thli a tam lutuk vangin a hmuna ka comment te a lo hriat theih mumal lo in lamah audio dap that leh ngai a chuvangin tihian fiah deuh zawk awmah chuan ka ngai helai chho velah hian lung tam tak hmuh tur a la awm a mahsela a hmun hi lung hmun chu a ni lem lo a lung chang tak phei chu hmuh tur a awm lo a lung thil lung no hmun a ni a mahsela lung intiang hum. Awm ho hi chu Lung chang tawh deuh vek a ni a heng te pawh hi mihring school hnu a ang khawp mai tlang chhip ah khian lung inrem a lo awm leh beiseiin ka chho mek a ni a a lo awm nge awm lo te phei chu ka la hre lo a hei hetiang a lung inrem te pawh hi inrem dan mumal taka inrem a ni deuh zel a ni. Tlang chhip ah hian kual deuh hlek in a inrem bawk a hei. Helai pawh hi lungphun tawhna ang khawp mai. Chuan heta tangah hian helai pahnih awmna kha a ni bawk a. Kha zawng kha ni rih mai teh se. Hei hi nichina kan lama kan kal pel tawh a ni a lung inphun han hmuh takah chuan aw lama video in kan la a helai pawh hi khu lampang lung inphun dan hmuh chuan a hmun an sawngbawl dan vel hi lung a inphun ngei hmel a an lo ti chhe tawh te pawh a ni maithei a ni. Khi ta hlu taka tlang lo lang khi ral ven puk awmna tlang kha a ni a tin he lamah hian lung tawlh lawt awmna heia kawh zawn hi pipute lam lian lian thlakna chiah a ni a hemi chu hi par tlang a ni a tichuan heta tanga kawng chho hian kawchhuah ropui a han pawh a ni tin hei hi pipute lam lian rawn chhuk thla tho a ni a hetah hian kal liam thlain khutah khuan tuna kawngfai lang thlang deuhah khuan pipute lam lian hi a kal zel bawk a ni. Helai kawngfai rul lang thlang chiah khu awih tlan a ni thla a kawr ruamah khuan a chhuak thla a infin thla a khutah khuan kal thla zelin khu kawng kalna bul zai zaiah khuan a kal thla a kawngfai bul zelah khuan tin khuh tah khuan he lam pangah hian a liam thla ta a tin he lamah khuan kawng peng a awm tho a rinawm khawp mai tuna lam danah chuan chuan china lung ho kha an zoom anga fiah vak lo maithei a an camera a ni a helai tlang ah hian lung lian ber kha a sang ber kha a awm a tin an thla tung thla ah hian a lai tak vel a lang tlang ah khuan lung pakhat lung hmasa ber kha a awm a chhuk thla zel a vah loh chinah khuan tlang tawp titih ah khuan lung pakhat kha a awm leh bawk a a lan danah chuan. Khulai tlangah pawh khuan dang a la awm duh hmel khawp mai tin ka rawn chho zel a nichina ka kalna lung inremna tlang kha hei hi a ni a hei hi ka chhuh thlakna kawng zel kha a ni a hei a dum. Awmna lai velah pawh hian lung inrem deuh chu a awm tho a ni tin helai tlangah hian lungphun a awm ka la ring khawp mai keima mimal rin dan anih chu tin saw lai tlang hla deuhah pawh sawn lungphun emaw hnuhma hmuh tur chu a awm a rinawm helai tlang vela an hnuhma hmuh danah hian tuna ka awmna lai hi chawlhhmun te pawh. pawh a ni ang a tlang chhoh chiah a ni a heta tang chuan kawng a zal chho deuh tawh a hei a lung awm dan te pawh hi lung phun sang deuh inphunna nen khan a inang khawp mai hian lung an rem chho a helamah hian a phah tur an rem a tuna ka dinna lai vel tak pawh hi lung inrem leiin a chhilh tawh te pawh a ang hetah hian a bung deuh a hei hi kan hriat ve phak chinah pawh lo atana neih fo a ni a kan hriat phak chinah kum hnih lo atan nei a ni tawh a helai vel takah hian pu Laldawman thla hmasa tawh bawk a chung velah te pawh chuan a lung hi an lo ti he maw tawh te pawh a ni maithei a ni hei tun hnai maia lung tih lak sawn te pawh hei laia mi lak sawn hi hetah hian a lo awm a keh deuh nuai leh nghal a hetiang hian lung hi kan ren vak lo a chuvangin a nih dan tur dik tak a ni phak tawh lo viau te pawh a ni ang a engpawh ni se mihring su hnu ngei chu a nih hmel e.